thuma hruai tawite han nei hmasa ila kan duh a. Thu hi han sawi khat deuh chuan sawi tur te hi a bo zo mah mah thin a. Sawmli hmasa khanin kan pastor in Kohhran tih ngaihnawm takin tun ang hunah hian a sawi a. Khami ka ngaihthlak lai chuan Kohhran tih kha Sunday School ah te rawngbâwl hna kan zir bawk a, rawngbâwl hna tiin chhunzawm ve mai ila that dawn hi ka ti a. Amaherawh chu ka rilru pakhata bet reng thil pakhat a awm a, chu chu a hun leh a hun tawngin a a hrin. Hei Covid 19 natna hripuiin min tibuai a, khawvel pumpui He mi atang hianin kei ka lo dawnsawn dan leh he kan inkhawm loh chhung leh lockdown chhunga Covid 19 a thil thleng thleng hrang hrang leh Pathian thu nena ka hmeh ber dan te ka rilru a awm bawk a. Chuti lai tak chuanin kan pastor pakhatin lehkhabu a ziak a. Hei hi min lo chhiar sak la, thuma hruai te min lo ziak sak teh a ti a. Khatiang ka rilru ka lo ngaihtuah thin te rawn tar langin khatiang zawng khan a rawn ziak a, kan chhiar a. Khang avang khanin tunah hian ih Covid 19 sermon tiin vuah mai ila A thupui hran ka vuah lo va, he hripuina min tih mang atna kar atanga i tawngkam chi hrang hrang Covid 19 chungchanga tawngkam te Pathian thu nena i tehkhina hmeh bel chungin kha ka rilrua awm thil chi hrang hrang te puan chhuahna hunah kan hmang mai dawn a ni. Pathian thui ngaithla ang. Solomona tawngtaina sei tak zinga thenkhat chauh tarlang ila tawite. Chronicles pahnihna bungruk chang 28. 30 thleng hian i ngaithla ang. Kan ramah hian ṭam te a lo tlak a, hri te a lo len a, rona emaw, tawihna emaw, khau khuap emaw, pangang emaw a lo awm a. An hmelma ten an khua te an rawn hual a, hri eng pawh, natna eng pawh a lo thlen chuan an hri ve emaw, an lungngaihna emaw hri apiangin He in lam hawia ban phar a, i mi Israel te zinga tu pawhin tawngtaina leh dilna an rawn thlen chu i awmna van an lo ngaithla la, ngaidam la, mitin an awm dan ang theuh zelin hlawhtlin tir ang che, an thinlung i hre theuh si a. Solomona tawngtaina a ni a, Pathian chhanna phek lehlamah hian a awm a, i ngaithla leh nghal ang. Chronicles pahnihna bung sarihna chang 12 ah hian chhiar leh ila. Tin, zanah Solomona hnenah Lalpa a rawn inlar a, a hnenah, I tawngtaina chu ka lo hria a, he hmun hi ka tan inthawina inah ka ruat tawh e. Van te ka khar a, ruah te a sur lo emaw, khau khuap te ka tir a, ram te ka tihchhiat emaw, ka mite zinga hri ka len tir emaw pawhin ka hming pu ka mite chuan inngaihtlawm a tawngtai a, mi zawn a, an awm dan sual te nawisan chuan van atangin ka ngaithla anga an sual te ka ngaidam anga an ram chu ka ti dam leh ang. Lalpan kan za tan a thu malsawm rawh se. Amen. Le hei inkhawm hi rin dan te mi ten an sawi thin a, kum khat deuh thaw kan inkhawm ta lo va, inkhawm theih ni leh ta thut se. Kan inthlah dah sawt ang nge kan pung thut ang tih kha rindan an sawi thin a. Pun thut pawh hi kan Kristianna ngaihtuah chuan a awm viau a, mahse inthlah dah laklawh kha leh chen inkhawm tawh lo a kha inkhawm tha tho lohna hian min nang ta deuh em ni aw tih tur a ni a. Hei sorkar SOP in biakin chan ve leng tawk i a phal a mahse tute nge inkhawm ang tih kan hre lo tlang theuh a, i biakin a leng lo a then chu haw leh lu tih ngai khawp a inkhawm awm tak hi kan ni a, mahse khatiang kha a ni vak lem lo khawp mai a. Chuta tang chuan ka sawi tan mai dawn a ni. Hei hian ka ngaihtuahna awm reng chu inkhawm pawimawh zia, kohhran inkhawma kan worship service pawimawh zia hi a ti lang khawp mai. Entirna ka rilrua tehkhinna lo lang chu Meiling hi engatinge meiling kan tih? Thukah kan tuah a, an awm khawm a, kan chhem alh a, a alh zingah an awm khan an vaiin an ling vek mai a. Meiling zinga pakhat hi chep chhuak ila mei alh lovah pawn lamah dah ta ila rei lo teah a hawlah a chang vat mai ang. Kohhrana kan awmkhawm hi meiling kan ni. Inkhawm kan ngaih pawimawh lova, a mala kan awm hian meihawlah kan chang ngei ngei dawn. Tuna Covid 19 rei tak kan inkhawm tawh lovah hian inkhawm thlah dah hlen kan awm chuan meihawl tur an ni mai tih hi ka rilru a lan dan chu a ni a. Chuvangin he kan inkhawm lohna hian kohhran hi a lo va pawimawh e aw tia inkhawm pawimawhna te, kohhran zinga awm pawimawhna te min hriatchhuah tir hle sela tih hi. Psalm bu kan chhiar chuan a thinlunga Zion panna lam lian te awm a chu. Zion panna lam lian chu biakin panna lam lian kan thinlunga insual ruah Covid 19 ina a nek per theih miah loh. Pathian mi, Pathian bikin ngainatu thinlung chu kum li kum nga pawh inkhawm loh se, a thinlunga Zion panna lam lian insial ruah kha khawvelin a ti chhe phak lo. Keini hi thenkhat chu Khawvel inthlah dahna hian Pathian bikin ngainatna te a ti chhe ta mai dawn em niang tih hi mahni theuh inchhut nan sei sawi hman lo sawi tur ka ngah si a, Covid 19 huam chhungah khan chu chu kan duh tawk ang. Bung hrang hrang thu hrang hrang inkar kik tak tak han phawrh chhuah kan duh a ni. Pahnihna chuan Hei social distancing kan ti a, Covid 19 hria len chhungin tun thleng pawhin inhnai a awm awih lo. Fit thum committee na kan kal pawn thut nan lo rem a, fit ruk vel a inhlatin khatiang chi khan mipui pun khawm awih lo kan ti a. Ka rilru a lang reng chu. He hripui avang hian mihring inhlat a ngai. Mihring kan inhlat rual chiahin Pathian erawh chu kan hnaih sawt tur a ni tih hi a ni. Mihring kan inpawl thei lo, kan awm dun thei lo. Hmai hmachhanin kan titi dun melh melh a rem lo. Mahse Psalm 73 chang 27 ah chuan kan Pathian thu chuan, Nangmah hlata awmte chu an boral dawn, ke tan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Pathian leh kan inkarah hian social distancing a awm ve lo. Khawvel hi hlat tial tial mah ila, kan nitin hnathawh leh eng emaw in buaina tawk mah ila, kan buaina zawng zawng hian kan chunga thil lo thleng hian Pathian min hnaih tir rawh se tih hi a ni a. Kei ka tawngtainaah pawh hian chhungkuaah pawh mimalah pawh hian hei Synod-in tawngtai rual zan a siam khanin he hri hi a reh thuai theihna turin tih kha tel a ni. Kha kha ka chham kan daih kei chu. He hri bo vat tura tawngtai hi ka ti hlei thei lo va. Eng ang pawhin he hri lo lengin zual zel lam pawh lo pan se, Lalpa, kan ram hi nangmah hnaih phah nan min hman tir rawh. Mimal tin hri vei leh vei lo zawng zawng hlauthawng a awm te hi khawvelah hian kan thlamuang lo, i bulah chiah thlamuanna a awm. Mihring in hlat tial tial mai la nangmah hnaih tial tial tun he hri malsawm rawh tih zawng hi kei ka dilna a ni. Chu chu social distancing Isua hnenah hlauh tur a awm lo, engkimin a thupek an awih thin. Lal Isua bulah kan awm hian Amah kan hnaih hian hri hi vei mah ila a hmachhawn dan kan thiam ngei ngei ang. A dik tak chuanin enga tinge harsatna kan ngah viau, enga tinge thlaphanna kan ngah viau, enga tinge rilru hahna kan ngah viau kan tih chuan a chhanna nia ka hriat chu Pathian kan hlat a ni zel. Harsatna kan ngah lutuk hian Rilru bial map map leh hui pawp pawp khawp a, belh tur pawh hre lo a chavai a kan awm hian Pathian kan hlat a ni zel. Lal Isua bulah hian awm ila, natna pawh tawk ila, thihna pawn kan chungah thla zar se. Heng hi Isua zara ka ta, fakna lawm hlai lamah thleng rawh se. Ka thianpa ka zinpui reng thin, Pu Lalchawia chanchin te pawh mite hre chhuak a. Cancer a nia, a hrawk cancer, Lalpa mi ti dam lo mah la i rawn ka bawl dawn a ti a, a cancer kha dam hmiah mai vawi leh khatah kum 15 kan inzui a. Vawikhat chu office a lo kal a, Ka dawhkan hmaah hian lehkha a rawn theh thla a, doctor lehkha, hei ka pumpui a cancer leh tawh, Guwahati ah min refer na nih hi a ti a, thu teh ka ti a thu a, kan sawi dun a, chuta sawi chu Doctor in i pumpui a cancer leh tawh min tih rual chiah ka rilru awm chu. Lalpa, min pek apiang lawm takin ka dawng ang. Lawm taka ka dawn apiang chu lawm takin ka pe let ang che tih hi a ni. Guwahati kan kal lo ang. Mualphengah rawngbâwl turin kan kal zawk ang tiin Mualphengah kan kal ta a thi ten a han luak a. Pathian fakin a lam a, a lawm em em mai ni. Chungte chu min ngaihtuah tir a, enga tinge kan tih chuan social distancing Pathian nena ka inkar a awm lo. Ama bula kan awm a, amah hnaih renga kan awm chuan cancer in keimahni min ti zam thei lo. Hei Mamuani te pawh cancer an nia sawi ta bawl bawl ila. Pathian thuhrin a zin reng, a zam miah lo. Engati nge Pathian bulah cancer kha tuar a ni? Pathian leh mihring inkarah social distancing awm suh se, nang leh Pathian inkarah awm suh se tih kha tawi tea kan tih chu a ni. A dang sawi tur ka ngah a, kan kalsan leh mai ang. Hei hri kan vei hianin Hri veia thil hlauhawm tak chu hri vei si, symptom lang si lo, hri vei a ni tih lan chhuahna a taksa awm si lo hi mi hlauhawm a ngaih chu a ni. A chhan chu hri vei lo emaw a inti a, a leng a, thenrual a kawm a, khawi khawi bawk kai a, midangte kha kai darh mai mai a. Hri vei hmuh chhuah vat te chu damdawiin an lut nghal mai a, an hlauhawm loh letling zawk a. A hlauhawm zawk chu hri vei si a symptom lang lova hi an hlauhawm a an ti a ni. Kristian nunah hian chu chu teh lutin. Enge Kristiante zingah hian hlauhawm ber kan tih chuan kan Bible thupuan bung thum chang khatah thi reng sia nung hming i put hi tih ka rilru a lo lang a. Kristian thahawm tak a lang, mahse nung si lo. Mi tiang ti ve zel si, inkhawm ve zel si, tawngtai ve zel si, kohhran zinga tel ve zel si, Pathian ṭihna leh hlauhna tak tak nei lo, Isua nena dik taka intawhna chiang tak pawh nei lo. Hei khawvela mi hlauhawm kan ni mai awm ang e aw. Kohhran ho zingah leh Kristian te zingah hian kan Bible ah kan hmu a, inneih ruai an hreh a, chuta te chuan inneih ruai chhehna inneihna puan an sin ngei ngei tur a ni. Inneihna puan sin lo ruai chaw kil ve thei a ni lo. Mahse Isua tehkhin thuah chuan Ruai neitu chu a lo kal a, inneihna puan sin lo a rawn hmu a, ruai kiltute zingah, Nang kha tho rawh, engati nge inneihna puan sin lo i lo kal? Man ula theh chhuak ro pawn lam thimah. Chu chu enge entir? Kohhran ho tlim zingah hian thinlung taka Isua hmangaihna ren rawn nei lem lo. Sa tel tel a tel ve mai mai. Khatiang chi khan inneihna puan sin lo, symptom lang lo, a lang a that hmel fu, hei Kristian te zingah kan awm ang em tih kha min ngaihtuah tir a. Kan lan danah chuan mawi hawih tak ka lang. Kan zinna khaw pakhatah chuan nu pakhat an sawi chu Sawsa chu mi biang biak a thiam, mikhual chungah pawh a hawihhawm. A ber a intar lang thin. Mahse, a khawtlang neitute chuan pawn thlum hi kan ti mai a, hming lem an ti a. A pawn lam a thlum a, a thinlung tak erawh chu a kha tihna a ni. Natna nei, symptom, ah chuanin midang aia lang lo hlei hlei Khatiang chi kha Kristiante zingah in awm theng em tih hi hei hian min ngaihtuah tir a, insawt leh teh ang. Palina chuan hmui tuam a ni ta a ni. Tunah pawhin hei hmui kan tuam bur hlawm a, hmui tuam hian ka rilruah min ngaihtuah tir chu. Jakob-a bung khat chang 26 ah te bung thumah te khan a hlangin lei ven that thu min hrilh a. Lei hi thihna hloa khat awm hle hle thei lo. Ven hneh har tak sakhaw ngaihsak nia inngaia a lei veng tha si lo chu Chu mi chu tiin chhuan chhe deuhin Bible in a sawi a ni. Kan hmui tuam chhungah hian kan lei hi Bible chuan tuam tur, tuam that tur, a ven a ven that tur a ti a ni. Lei tuam a nih chu kan sawi ni Pathian thuah chuan. Kan hmui chu a enge ni Covid-19 hripui lakah kan him theihna turin kan tuam ngei mai. Hmui tuam chung reng hian kan lei hi ven that a va ngai e tih hi ka rilru ah a awm a. Hei mi mi chungchang thu kan sawi pawh hian lei veng tha lo hi chuan an chhiatna lai ber, an panna lai ber Vat sawi hi kan chingah lei veng tha ho chuan mi tawmkai lo leh sawisel ngai viau pawh ni se an thatna lai tak kha an sawi entawn tur kha an sawi hlauh thung a, hei Kristian nun dik tak tur pawh nia. Vawikhat chu Lal Isua leh zirtirte kha thawnthuah chuan Kalkawngah an inzui dem dem a, ui thi sawn Rim chhe deuh mai thawina bawm hut hut kha an hmu a. Zirtirte khan en teuh en teuh a tenawm lutuk an tia an hnar an hup a, lehlam an hawi a, Isua khan a va en ve a, E en teuh en teuh a ha var that zia saw a ti a, a ha var thatna kha kawhhmuh daih a ni an ti a. Thawin an bawm lut lut a tenawmna lai tak kha Isuan a en lo. A ha var thah mai lai tak kha zirtirte kawhhmuh a ni. Mi chungchang thu kan sawiin an thatna lai tak entawn tlak a kha lei veng tho chuan an sawi thin. Keini lei veng tha lo chuan enge ni ka sawi, ka sawi tur ka sawi loh tur tih pawh gaihtuah hman lovin kan lei hi a tal tawp tawp a. Mi huat thu ni nge ni lo tih pawh chiang lovin lei hi kan veng seng lo va, hei hi thil pawi tak a ni. Politics huangah phei chuan an lei hi a nal lutuk a, dawt leh dawt loh pawhin pawlh sawp vekin hetiang chi sawi kan ching hi kan ram than mawh bawk a ni ngei ang. Hmui tuam aiin i lei tuam a dik tak chuan Mihring hi awmkhawmna leh kalkhawmna pawh hian a ni kha tel ve em an ti a, aw tel ve e an tih chuan e an buai leh nasa ngawt ang tih nghal ringawt tur hian a awm a ni. Kan tel ve na hian inhnialna te, inrelna te, buaina te a thleng thin. A nia tel tawh chuan an ri luih luih reng mai a ni. Chutiang chuan lei kan veng tha lo. Kan tel ve nai thlamuanna hmun ni rawh se, inremna hmun ni rawh se, a ni kha kal a ngaihtuah suh u. Thlamuang takin an lo hawng ang. Kan tel ve na hian rem lohna hmunah pawh remna tuhtu ni turin Pathian thu hian min beisei a ni. Chuvangin hmui tuam aiin lei ven that leh lei tuam duh tawk leh mai ang. Tin, pangana chuan sanitizer, sanitizer kut silfaina kan hria a. Office an len dawn pawn office chhut luh dawn an lo hung a, khawiah pawh mi inah pawh kan kut hi tih thianghlim loh chuan chu inah chuan chu office ah chuan luh an phal lo a ni. Hei hian min ngaihtuah tir chu mi bawlhhlawh kan ni a, keini mihring te pawh hi. Van kan luh dawn hian Isua thisena sanitize kan ngai tlat. Engtinge hla phuahtuin a sawi? Lal Krista thisen thianghlimah chuan misual ber pawh silfai kan ni. Chu thisena silfai te chauh chuan khawpui thianghlim chu an lut ang a ti. Chuvangin van khawpui kan luh dawn khian kut silna sanitizer an lo chhawp dawn lo. Isua thisenah kan fai em? Amah kan ring tak zet em? Ani chu kan thianghlimna a ni em? Keini bawlhhlawh mai la chu thisenah chuan tih thianghlim ka ni tak zet em tih hi kan ngaihtuah ngai khawp mai ni. Chumi hmun chu Kohhran hote pawh hi Kohhran pawn lamin min sawinaah chuan an inkhawm a inkhawm a engmah ni bik lo. Kei aiin an suh an thatna ka hre lo. Min ti inkhawm ngai lo leh khawvel mite chuan A dik chiah a ni. Keini ho inkhawm, inkhawm thin te hian kan fel vanga inkhawm kan ni miah lo. Misual ngaihdam ngai kan ni a, chhandam ngai kan ni a, tih thianghlim ngai kan ni a, Pathian pawl a tul a kan kal mai a ni zawk. Kan pha miah lo. Chuvangin Kohhran ho awmkhawmna hi mi fel inkhawmna a ni lo, mi sual ngaihdam ho inpawlkhawmna a ni. Mi sual ngaihdam te chenna chu mi fel inti te chen hona ah hian a nuam zawk. Chumi chu kan man chian chuan Lal Isua thisen a tih thianghlim. I felna leh ka felna hian van luh a cho lo. Amah erawh chu van kan luh theihna chhan chu Lal Isua thisena sanitize kan nih tih thianghlim kan nih zia hi kan chhuan a ni tih kha hei hian min ngaihtuah tir a ni. Insawn leh teh ang, tawi teh teh zel chuan a rei dawn. Pa nga parukna chuan quarantine Hei quarantine hi ni 14 ram dang atang lo hawng te an quarantine a. Kei pawh task force hovin zan khat min quarantine ve a, a chhan chu inneihna ka kal a, inneihna kal zawng zawng kha quarantine tur an ti a, mahse kei kha min lo hrilh tlai a, min phelh dawn zanah chiah a hun tawp dawn zanah chiah ka hre ve a. Zan khat chu min min quarantine ve a, a tukah chuan ka fihlim ve mai, quarantine rei lo pawl tak ka ni awm e, ka hriat tlai avangin. Quarantine hi ka rilru a lo luh dan chuan lei a awm zawng zawng hi quarantine vek ka ni, vana lut tura inbuatsaihna. Lei hi kan mikhualna hmun, min quarantine na hmun. Nula pasal nei tur dressing room ah incheina room ah a inchei a, incheina room ah a awm chhung zawng a rilru chu inneih dar a ri dawn, chumia chuan nalh taka mipui mithmuh a zei taka khawsak theih nan A sam te, a kut ke zawng zawng, a incheina zawng zawng kha dressing room ah a buatsaih a ni. Khatah khan quarantine a ni. Chutiang chiah chuan he khawvel kan mikhualna ramah hian quarantine vek a ni. Van khawpui Isua nena kan inneihna tak tak mo lawmna thleng thleng turin, mo thianghlim ni turin kan rilru, kan taksa, kan nun dan Inbuatsaihna hmun rei lo te tan chauh a ni. Vana lut thei tura inbuatsaihna hmun a ni khawvel hi tih hi min ngaihtuah tir tawk leh mai rawh se. Pasarihna chuan lockdown. Lockdown hi ka rilru dan chuan sorkharin SOP an siam a. An phelh a, a mahse an phelh kim miah lo, tun thleng an la phelh kim lo. Mi mi pangai tam awm ho awi loh sawm a 20 50 aia tam inneihna za aia tam an ti a. Tunah pawh chhun leh chhunah chuan inkhawm awi zanah chuan phal loh a la ni a. An la phelh kim miah lo. Tian an phelh an phelh a, boruak thlen dan a zirin an phelh zau zel an phelh zau zel a. Phelh kim tak tak hun hi mipuiin kan thlir, kan zalenna kawl eng tur tak tak hi. Hei hian min ngaihtuah tir chu Setana hian sual hruiin min phuar. Lal Isua Krista kan rin hian lock Setanan min lock down a, mahse Lal Isuan min phelh hret hret. Mi famkim kan awm miah lo. Mahni tawk theuh zelah hian Rinna lama chiang viau a ka inngaih pawh hian keini a hminga rawngbawltute ngei tan pawh hian nimina ka ngaihdam theih loh kha vawiinah hian ka ngaihdam chuan lockdown kan phelh a ni mai. Niminah khan phuba lak ut ut ka duh a, vawiinah hian ka phuba lakna hnenah khan ka ngaidam che kan tih theih chuan lockdown kha nitin phelh a ngai. Tirhkoh Paula pawh nitin ka thi thin a ti. A mak khawp mai a, thil dawi te te kan tarlang lawk ang a. Vawikhat chu ka tawngtaina ah sermon tur ka buatsaih a, midangte tana nun tih hi a ni a. Ka tawngtai ka mut a, ka tawngtaina chuan Lalpa hei midangte tan kei hi ka nung tawk lo. Naktuk atang chuan tunah hian midangte tana nung turin min tanpui rawh ka ti a, ka mu ta a. A tuk zing kha, a tukah khanin upa training SMTC ah kal tur ka nia, tlai ka hlau khawp mai a, scooty khan ka tlan chho a. Vaivakawn ka pelh chiah khian tlangval pakhat hnathawh kawr aha khan Ka pu kha lo chuang ve tia min lo phar alawm le. Kan hmuh phat khan ka rilru tak chuan i va maw le aw, scooty te lo phar kha tian taxi te pawh tam nen scooty kher kher lo phar chu ka tia ka tlan pel a ni, kal tlang zel kha ka tum a. Mahse ka rilruah khan nizana ka tawngtai la ka ngaihtuah a, midangte tana min nun tir rawh. Nimin ai khan ka tih kha ka hre chhuak a, ka ding ta a, lamli thlam nga velah ka inhlat ang, ka zu hawi a, min lo la en a, a lo tlan chho a, ka hnungah khan a rawn chuang ta a, aw, khuh leh khuan cement kan chhung a, thingtlang khua ka nia, ka chhungten min rawn phone a, i nu a thi thut min ti a, Dintharah ka pu te inah ka awm a. Din thar a hawk tur ka nia. Mi ka lo phar a taxi pawh scooty pawh tumah an ding duh si lo a. E khuta khu pu zuata lo kal kha tia ka lo phar a i ding e han ding lo ila chu aw ka ti ta ni. Amah khan min lo hre kher kher mai bawk si nen khanin. Chu chuan ka rilruah thui tak kha a sawi a ni. Kan chet velna kawng tin rengah hian Lockdown phelh hret hret nimina ka phelh kha vawiinah phelh leh tur a awm ang. Vawiina kha phelhin naktukah phelh zawm leh tur a awm ang. Nitinin Setanan min lockdown na hi phelh turin mawh kan phur a ni tih hi hei hian min hriattir a ni. Vawikhat chu khaw khaw pakhat hi mi hausa deuh maiin a pum a lei a tum a. A pa hming chawia chu khua chu a hming vuah a tum a ni. A pa hming chawiin veng hmawr atang khan a lei phei ta a, an chhiar zah zah kha a pe a, pawisa a ngah si a. Veng lai li takah khan putar a va hmu a, rapin chhete a lo cheng a. Awlsam te a lei thei a maw tia, ka pu hei in dang zawng zawng ka lei tawh, in chi ka la lei lo. Engzah nge pawisa i chhiar ka pe nghal ang che tia putar chuan a phal teuh lo mai e, ka in hi a lei theih loh. A ka pu, midang zawng zawng pawh ka lei sak vek tawh a, he khua hi i ka pa hming chawi a, a khaw hming i vuah ka tum avangin nang ka lei theih loh chu ka vuah thei bik dawn si lo a, pawisa i hriat tawk tawk sawi rawh ka pe nghal ang che ti a ni. Putar chuan i lei lo ang. He khua hi ka pu hming chawi a sak a nia. Ka pu hming a bo dawn ai chuan pawisa chhiar sen loh pawh ka duh lo. Hetiang ka awm dawn a ti tlat. Chu pa chuan chu khua chu a khawlai liah putar lei theih loh a awm avang chuan a hming a pa hming chawiin a vuah thei ta lo a ni an ti a. Keimahniah hian hmelma pa Setana hian lei theih miah loh, a hma hming chawia a vuah tlat, lockdown phelh theih loh a nem. Mahni theuh i ngaihtuah ang u, a insawisak theih lo ang, kan hre vek ang. I thinchhiat lutuk te kha i sim thei lo, niin i inhre mai thei. Kut kem i neih deuh rauh te kha sim thei lo a inngai mai thei. Lal Isuan tih danglam theih lo a nei reng reng lo. Nang leh kei hian hma bak kan la ngah lutuk a, he lockdown kan taksa pumpui Lal Isuan min phelh fai vek a, hma a hming thianghlim vuahna tura a temple ti tura din a ni a, hma bak eng chen nge kan la neih tih kha i duh tawk leh mai teng. Pariatna chuan kan sawi tham tawh hle mai. Contact tracing an tih hi sul hnuchhui contact tracing an ti a. Mi hri kai an hmuh chuan khawi khawi nge a kal tawh, tu dawr dawrah nge luh tawh, tu in inah nge luh tawh an ti a. Task force ho ten an chhui kual zar zar a, a luhna apiang kha inkhar khip a ni a, chu chu sul hnu chhui, hri vei te sul hnu hnawk sak deuh kha then fai an duh thin a ni. Nang leh keia sul hnu hi chhui tlak a ni em? Kan kal tawhna, kan len tawhna, kan awm tawhna eng nge thleng thin? Miten kan thih nia kan sul hnu an chhui hian eng nge an hmuh? Tih lam hi min ngaihtuah tir. Samuela kha hetah Samuela pakhatna bung 12 khan entawn tlak deuh mai kan hmuh chu. Samuela khan a hote hnenah, Israel mipuite hnenah heti hian a ti a ni, Hei, ka tleirawl atangin tar thlengin ka hruai ta cheu a, khang ka tleirawl atanga tun thleng hian ka sul hnu chhui ula, mi ka bum in hre ngai em? Mi bawngpa ka chhuhsak in hre tawh ngai em? Mi sabengtung ka neihsak in hre tawh ngai em? Mi tha lo taka ka tih in hre tawh em sawi rawh u. Lalpa hriak thiah leh ka Lalpa hmaah hian min sawisel rawh u le tiin mipuite kha a cho a ni. Mipuite khan an ngaihtuah vang vang a, eng thil mah i mite chungah hian i tisual ngai lo, thil tha lo i ti ngai lo. Keini hi Pathian hriatpuitute kan ni e tiin an chhang thlap a ni. A contact tracing kha a ropui hle mai. Hei hi vawikhat chu Pastor Conference ah ka sawi tawh a. Keini Pastor te pawh hi bial hrang hrangah kan awm a, bial kan chhuahsan dawn hian kan bial mipuite engtin nge min sawi zui. Kha pastor kha a awm rei ang tih hlauhawm khawp mai a, awm rei se chuan kan keh darh vek ang an tih mai chuan contact tracing kha a mawi dawn lo. Chuvangin kan zah hian mipui zawng zawng hian kan sul hnu chhui tlak a dik tak chuan kan thih nia chanchin phek an chhiar chhuak ang a, kan thatna lai lai chuan sawi mai thei. Mahse, van kawt chhuah chuan a zep theih dawn tawh miah loh a ni. Van hian contact tracing chiang lutuk a la nei dawn nang leh keah hian. Chuvangin sul hnuchhui tlak hi khawvel hi i hnuchhiang u tih hi hei hian i min hrilh a ni. Pakuana chuan i ti leh tawh mai teh ang. Pakuana chuan haw runpui Covid 19 hri kan vei lai hian kan nei a ni. India ram te pawh leileta an chhawr tur hlawhfa zawng zawng a an hawn rem duak avangin leilet tur pawimawh zawng sawrkharin tractor te an rawih sak a tih te kan hria a. Japan mi chu America pawm se Japan a hawng nal nal a ka ti khan mahni ram theuh mahni khua theuh in leh lo theuh kan pan sup sup a Mizoram pawh sing tel fe phai atangin kan lo hawng a haw runpui kan nei a ni. Hei hian ka rilru a lungleng vung vung chu khawvel hian hawn runpui a la nei dawn. Kan chatuan in pahnih, chatuan hrem hmun leh chatuan van ramah eng zawkah nge kei hi ka hawn ang? Hawn runpui tawtawrawt ri hnuhnung ber kan hriat rualin a thleng dawn. Chutah chuan khawi nge ka hawn ang? Chu chu la thleng ngei ngei dawn a ni tih hi min ngaihtuah tir a. Chuvain he hrileng hlauhawm tak mai haw runpui kan neih ang hian he khawvel hi Korinthon nih bunga kan chhiar eh kan hmu angin kan awmna leiin hi thiat mah sela vanah in kut a sak loh chatuan awm tur Pathian hnen ata in nghet kan nei. Hawn runpui thlen hunah hian a dik takin eh tuna kan in leh lo hi in leh lo a tling lo. A ni leh kan zawt ang cheu anga tuna in in hmun kha tun hma kum za khan tu ta nge in hria mi? Sawi theihnawm ka ring miah lo. A ni tun atanga kum za lo kal turah hian tu ta tur nge? Sawi theihnawm ka ring miah lo. Kan hmel hriat loh hlirin an luah tawng tun atanga kum zah chuan patalung inchi hnih khat lek a sawn pawh chem sen lek duh khawp a thenawm te nen ka inti tau rau hi nakin lawkah chuanin kan hming hre lo hlirin an luah tawng. Khawvelah inhlun kan nei lo, awm hun nghet kan nei lo, kan kalsan vek tur a ni. Chhiat a la ni dawn. Chutah hawn runpui lo thlen hunah hian eng lam nge kan pan dawn tih hi he hawn runpui hian min ngaihtuah tir khawp mai. Chuvang chuanin he khawvelah hian engti awm tur nge? Nichina chang kan chhiarah khan Solomona tawngtainah chuan Kan ramah hri te a lo lenin, ro na te lo awmin, nget na te lo awmin, i in lam hawi mi an tawngtai chuan van ata lo chhang ang che aw tiin Lalpa ngeng a, Pathian chuan a rawn chhang zat mai a ni. Hei ka awmna lam hawi a mi an tawngtai reng reng chuan ro na te hri te a len avanga ka lam an lo hawi chuan van atangin ka lo ngaithla ang. An sual te ka ngaidam a, an ram ka ti dam leh dawn tiin Lalpan a rawn chhang a ni. Chuvangin tunlai khawvel tawp takah hian Pathian i hnaih ang u. Tuna ngei pawh hian Myanmar buaizia te, America inthlan buaizia te, Iran in bomb hlauhawm Israel te nena inkar te leh ah khawvel hi terrorist in a khat a, zawn pawp pakhan pawp zawn a khan naktuk tha zawk hi khawvel a chhuak tawh lo ang a ti a, a dik khawp mai. China ral a lo lian dawn chuti khati insawi thaihna 21 21 hi luah tlak lo khawpin inlarna hmutute chuan an hmu a ni. Eng pawh ni se he hripui ai hlauhawm pulh puk puk hri te, sualna hri lo leng vel te leh he khawvel hi puan anga zial bo pawh lo thleng dawn ta sela, Pathian i hnaih ang u, a bulah i awm ang u. He khawvel tawp takah hian thil eng pawh lo thleng se ka him a ni, a kut phah ropui chhungah kan tih theihna turin hla phuahtuin engkima engkim ka neih chinah chuan thil zawng zawng ka ta lo ni. Awm zawng zawng an ral hunah pawh awm a ka ta ni ti. Chuvangin thil zawng zawng hi an la ral dawn. Hei aia hripui hlauhawm pawh lo leng dawn. Awm a i ta a i nei ang u. Awm a a i awm ang u. Lalpan kan zatara thu malsawm rawh se. Amen. Te kan za in ding ila malsawmna in kan thin dawn nia. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti theia hruaina a malsawmna leh hliahkhuhna chu Kohhran hovah hian leh ram tina rinna kan chhungte hnenah tunah leh chatuanin lawm zel rawh se. Amen.